dam karal el te dingai jai tin forna manan zilai lung dingain tuat dang sing len buang jarabe ole hey dum kan video tan chuanin thil dang dai di ulek le kan la ti ngai lo viso poina la ti vak lo nin ka hria hei karon pidona ka ti chia po hin big lo hei e pathian ko ina zara trek din na te kanan la ya chu chu mi ten lo lu ta ti anin mun sang sang ate thil lu ang chi mo lung lu ang chi te le thil dang dang te kha charanam nual maya tin na thal te po inom niomin ka lo hria ka lom khop maya hei tian trek lung te kan ka ti maya trek lung te ka ti maya adik le dik lo pe chu ka hrelowa chung kan lai chua vel atang chuan tianin aron lar ta hnuai maya tha ka tia mi ten he tianga wanga sum ten lo mu ven lo hral ve thei ka tha ka ti riau me kei chunga chuanin tam tak te ka lo hmu la sum tam tak te ka lo hral thei ula tha in ka hria hei tuna ka ron ti tur hi keima lai chuan ni lova chu chu hei min ron da alem nen hianin alem o takani chu han pot chianga hei hi ni kan ron tilang don ani hei hi hei nen hian ania hei hi kan soi ma sanga hei manai chuanin thil lu tak tak hin phum thin ani chu chu an zong na sa ni thil lai chua turi mo mun danga te pawh ning chu hemi trek lung kan lai chua ma thun hlum te pawh hianin thil lu lai chuak te thil lu zong pol te kha tam tak han ong thina ma se kha tiang lam pakha ka ngai isak lem lowa ama ro chu kha trek lung trek den na niang chu ka tiang kan lai na zara te ka tiang kha program niang chu te lo om chaw mo tha ka ti riu mai hei tu na pawh hianin ming soi kha du lowa tin a lai chuan a lai hi soi pawh du lem lowa i video kan in siam sak don ani a hi an lai chua ani ya nakina ka ron la tilang chianga chu chu hei video siam sak turin min tia man to taka hral te pawh kha kan du ve ni an du ve ni chu wang chuan in heng te pawh hi chu mi awanga video ron siam tu chu kan ya ka lai chua ani mi alo ani te khamin lo hriat sak taula tha in ka hria hei man lai chuanin thil hlu lal khana te mo thil hlu te khan phum thin ani le lei ruang tuam ten tia chunga chuanin ransa engemaw thil hlu tak tak om thin ten tia an zong thin ani chu a then te chuan an lai ngam lova lei ruang tuam te pon lai ngam lova an tria lowa te pawh man lai mizo upa te chuan nei phal lo chu ti kha tin tia kan nei ngai lo reng bawka tung thleng hianin kan la ser ani a lai te pawh hi chu tiangin kala hrelem lo ki phei chuanin an lo to mai theya chuanin hei tuna voinan ron lai chua hi chu a lai chuana rei to zawk ani chu hei hi nia min ron pe a hei dang dai ve te kan hei hi mo man lai mizo thil hlu an phum na chu chu an pi tena an chom chho zel an hriat ania chuanin chu chu hei an lai chuak hlau maya heng te hi nia hei heng te hi lo oma abak thil om hi chu thil dang enge hei chem sei deuh tia tang phel heng lai mo tang phel chu tlai vel hi nia tang phel vel te ka au man tia tian chuan hei hi thil hlu an phum na thin aniang chu an ro san to turami ma lai a rei to lu tu kani kan pu vel da emi to kha chunga chuan an phu ma hei adang dai khop mai amit te hi hei mit ang hin da ve ni sen vera mai mo khu enge moni tak chu ni yang ti chu hriat sa ni hei man lai mi zo ina thil hlu an nei enge an yang chu ka hrebik lawa chu chu hei tuna hin kan non pho chuak don ani ya amak dang dai ve khop mai hei hi hei ti nge no mani amit te pawh hi atir chuan alai chuak tu pa hianin gold rong vekin awm atia
chu a bal deuh bawk sia kan sila kan note fai veka ti hei a gold a kha tui ek hian a kap deuh thet ang hian awma se hei thir rei tawm ang maw tui ek ang dawn ani ang chu tiang chuan hei a chhungah khuan tian a awm deuh chek bawk a ala tha khawp mai ama se tlai hi a chat ta engemaw ni tak engemaw nge hei tlai amit te pawh hi a nget em mai mihring luru lem ani hei hi maw hei mihring luru lem ania chuan helai hianin a sirah hian tlai hian si tiang reng deuh hei in chhu ve te hi awma mahse in note tle thir pa ngai rawng hian a awm ta a hma chuan gold rawng vek ani tia marawh chu hei gold rawng engmah a awm ve lova sorry chuan a chhung lam pawh hi engmah a awm lo ni tlai hianin a laih chhuah ah hianin chem te leh bel te pawh kha awma min rawn pe a bel ke them te kha maw kolobel an tia mi kha tiang kha chung te pawh chu khe them te min rawn pe mahse a kha rawn tilang ang chung te pawh chu kan la chin ang kolobel chu hei hi ni a hemi chhungah hian a awma hei chung lampang chiah hi tlang ania a chung lampang chiah kha awm ta bak chu lak tlak lo a som vek a tia hei hemi chhungah hian an phum ani heng hi a chhung hi cement a ang sia mahse ni si lova char ve em mai nei maw an phumna a lei chhuana bel ke them chu ni hei maw hei tlang chiah hei tlang tlem ania helai chhung mi hi nia chem pui te pawh awma pasal tha manlai chuan pasal tha khan chem sei deuh an nei thin an tia a chu mi chem te pawh chu ni mai thei ni amarawh chu tiang a lak tlak a awm lova tui ek nawi ni ngai ruat a lung len a hril chang tiang chauh kha ni tian sopa hmun an paih vel mai ni ka ringa chuan hei hi kan hmuh a chu nia a bak thil dang hi enge awm ti ha ka zawt lem lo a rawn sawi lem lo bawk a chung vel chu nia hei thil dang dai ve tak ani tin hei pakhat hi hei enge ni ang ka tia maw hei dar niin ka hria awm zia hianin hei hi chu enge em sign awma kawr kil ni awm tak hi ni hei chu maw dar niin ka hria kan seh chin ang phal em ang chu maw a chang lutuk chu tia se mai chi ni lo ava chang ve ka se sual trep lom ka chhunga lut trep jo kolom hei chu kawr kila ang ka tia a awm zia hian maw hei kawr kil thun na ang chi kuwa te awma kawr kil an lo phum tel mai ni ka ring hei kawr kil enge maw ni ka ring ani marawh chu hei chu thil dang dai ve tak chu ni thil hlu ve tak chu ni ang maw manlai zung bun ania ka kut zung sei pir hi a lian fer va hei tanga bun tok chi ani a dang dai ve ma si a nei tu pa hianin a laih chuan a hmun le ama hming pawh ka ti lan a duh lem lova chung vel chu ni chuanin a ngai ven tu in awm kha chuan in duh le keimah kha min lo bet a mai ula tha in chu ti mek lai chuan hei video YouTube channel hming toy te ti nia chu hei a siam thar ve min lo subscribe sak vek tur ha kan som chu ri video hmuhnawm chi hrang kha rawn recap thina mizo tawngin rawn sawi fia chung vel chu ni a hmuhnawm em ani kei pon ka en na sa chu min lo va thlir sakin min lo va share min lo subscribe sak vek ula ti kha kan rawn som tak meu chu ni soi chun zom leng ei hi han en vang ta ula thil dang dai thil la hmu mai ngai lo la hriat mai lo thil wang tak chu ni ti chu hriata malai khan eng tin ngen lo siam thiam ang ka tia mizo ta pawh hi ni ka ring chi lo kei chuan mizo in tiang hin la siam thiam ka ring chi lo ani malai kan pi
pu an thiam to mai thein thiam te po mun dang atanga an lak le chon hi ke chuan ka ring deuh ani chu mun dang nam dang ta an lak le chon vel mo chu tiang vel chu lal vel te hian nei nga ani lo pon mi thil ti thei deuh ti hian nei nga chung vel an phum chu ni ka ring an ro phum amit te hi om tat maya amit te en ti nan chia a arei to don ani som vek ka ke som vek om ani plastic te po ni se ke som ve mai om kha ni ma se hei ang het char maya mo a sen ram mai tia anen te hian min ron en ve mo ti mai turang reu te hian a sen de wat ne ku amak fe le tu kan hei e mizo siam hi ni ngem mo ka tia ke chuan mun dang ami thil dang ram dang ami an cholu chu tiang vel chu ani anga te ka tia lu fran pa don hian ka riani vena thil la hu ngai lo la hriat ngai lo kha tiang kha ni ve ni hei a dang dai em em ani e then tan te chuan in hlu viau mai the then tan chuan hlu viau lo mai thei boka kan hu to hnu kan hriat to hnu te po ni mai the ani amaro chu hrelo tam takhi nom don ti ka ria la mu lo tam takhi nom don ti ka ria anei tu pa hian kan thenom kho veng vela chuanin kan lo en ve te hin tian lo en ve nu ala tia amaro chu youtube pa hi chuan an lo don lo ni an la chhuwa don lo ni ti kha a hriat sa reng ani hei an en wang wang tau la hei ba hi chuan ka tilang chiang thei meu lo phet la jela mo hna hian tikhuan mizo pa hian siam thiam mai thei boka siam to mai thei boka ka tiang hun lai khan mo ma se ke chuan ka ring chia lo deuh ani nam dangina an siam mizo ina lak chu tiang vela cholu vel chu ni ka ring ber ani hei nan wang wang tau la thil siam chu khang lai te pawh an thiam viau mai thei bawk an thiam lo viau mai thei bawk a ma se mizo pa ina tianga han ti chuak meu tur chuan thil har sa ve tak chu ni ka ring ani pakhat hei chu ka en thawk pe lo a ron da tel ve tho chu ni ma se hei kor kil ang ka ti ma lai kor kil vel ani ang chu tiang vel chu ni ka ring ma se thir chu ni lo dar ani ang on pung hi mo hei kor kil ang ka ti ber ma lai kor kil rei to te ami niang chung vel chu niang dar te khan ngai sang khang lai chuanin thil wang ania thir hlum pon ngai sang e ma thil wang tho ania chung te po chu ei po hi thir tak khan en wang wang te u thir tak chu ni dar rong vek atia nei tu pa hian ma se kan no ta te hi not fai veka nga ti nge moi lo no fai o kan ti nge nge a hei amit om tak hi engin nge on charang ka ti a het me mai ni hei mo amit hi enge mo lung lu te pawni thei ma se ani lo ve thei tho boka amita hi lung lu te pawh khan lo hmang ve thei ni thil hu tak te pawh khan ni ve thei ni ti khan soi du ni chu hei anei tu pa hian a video a number dang katia angam box si lawa du box si lawa chuanin engemaw anga event o min dom kha chuanin min lo be mai taula thain ka hria amaro chu a phal angemaw a phal chu ni ka ringa tia video vela min lo siam ati wa hianin amaro chu ei an veng te pawh hianin min dil ve thina tia ma se ka uk sak lem lawa tia hetia trek lung ti te le kho chak tlang dunga te le mun rang ranga lung lu char zon hral ti te om tak nual awang hianin be sei pawh zep thu chiang lo om ve ni ka ringa chunga chuanin video hi kan siam sak ani e ti kha vo in video a chuan ni mai se hei te nan hen kan lo lang ani e ti ko ra lam chiang de bem ko amak dang dai hran pa ve hrim hrim ani bo hei wa chunga eng ma po in ziak sil ang chi mo chin china silver chu kha nam par nei thin kha tim keng ma lo tlai ro chu achata
meng ve ker mai ni mo ti kwan ku lai khu si ni om de min khu tai khu a in ziak ve a si ani le ni lo ani a ang khop mai nge o ni le lama khon chu tiang bok chuan a le zong khon om ve le a heng hi man lai ro an phum na mi an lai chua ani thil dang hi engma ka zawt lem lo a awm khai hi lumbel hei a chung lam chiat ta hei rawn ziat fai deuh a hei hian lai maw a ke them nen hei chu kor kil a ang ka tia hei khung lai maw a ko ve nge i bok si kor kil hman lai kor kil kha ang ka tia khu em a in ziak hei pawh hi mizo siam chu ni lo chiang sa ka ringa ma se w nge m nge ka se chin khan a chang khop mai chan chu ma se ei chu thil ho mai mai ni ka ring ma se dar ani thir chu ni lo hei hi pa beu beu si khu en vang vang tu a hnai ko na fia lo thu thina